zo pui mi rang pasal tharal that khu ma bung som ni na ziak tu RK atlaw tuk chuan ai khama chuan lal saya chuan an thutlung na te chu soi le in zanin chu phul moi le buk nuam lam te po ria wangzol le tlang lian be tura tho chu ani tur thu le pasal tha za chunga le anaw te chu an du dan chu pom sakan ni thu te an chung te le laina te chu an du chuan lo thiar fi hlima khua chu chua san turin an ti thu te chu a han hril ta wangzol le tlang lian khua tlema zong la om ve te po chu an lom hle mai zo pui tlang lalpa chungil nei an ti in ro re la thiamin abel tlak le in an ringa zan poria khotlai ve to lova chun zan zoma kalwang wanga an chung te ne na zo pui lam pan tur chuan an kholam panin an hota hloma zo pui tlang zong in din thar le in tlanga an thana thui le nge done khatia za chunga le anaw te hota kha wangzol laldar nga ya chuan ngak lel takina lo thlir ve renga an tumanga thila kal tluang ani chuan zan in lama chuan an pasal tha te chu an lo lang to nge in an ringa ko chua phul cham lam chuan thlir chen to mai ani an rin ang nge chuan tlai ni tlak ma hret chuan za chunga le anaw te chu phul cham lam atang chuan an lo lang tange mai le mai ro chu bo hla te le tlang tir tum mel reng an putalo chuwa chapa an tlem ta em mai boxi chu dar ngai le wangzol upa ho chuan makan ti hle to maya an chu ti na kalai chuan rammu te chuan khomor lam chuan ron lut ta dar ngai chu alu thura upa te chuan zui lut ve ngal bokin dar ngai chuan eng pori se tlang aupa kan pasal tha ho te chu an chaw hle dona an chol haldom na tur kha lo buai pui te ta ti in a mai thing hong chu in bel le than ta pasal tha za chunga ho ten khua an ron lu chuan khodang hoilovin lal in chuan pan tlang ta veka pasal tha za chunga ho ten khua an ron lu chuan khodang hoilovin lal in chuan pan tlang ta veka an mel han en mai chuan tlom le han zam mel pu an om lo mai po ni lovin tumru na le thin rim na mel hi an pu zoka alo mutu te chuan angai nan hrelo hle mai lam kal ni don ta se chu zat zat chu ni thein an hrebok silo then kha chuan lalmuala chuan an zui ve ta hiala pasal tha za chungan lal in alu a han dil chuan tlang au pa chuan lo chonin za chunga le anaw te pasal tha ho pali te chu an hanin zui luta dar ngai chuan lo chon vatin pasal tha eng thu ngein ron hon tak le mong te hungin ha han ti dam ula bengkan lo don yang chu a han ti dam thluama za chunga te ho chuan an chan chin te han soi zung zungin mi poi soi lo beya tul lo va lei do nei an du lo dan te chuan han soi chuak ta a chuta khonga ka om pasal tha lal mai zu reng reng a kho sa mang du a chuan a lo ngai thei ta der lo mai chu ni in e khai pasal tha chuti turem ni don kan khomi te la ka khatiang khan an chea tlang lian mi te ni se an khati bok a eng aya nge poi soi lo i han ti rok le khote takte te in pun khoma an lo tran ve awangin in zam mai do na mo an khothum po chun kan nuiral vekanga ti nia artal dan chi khat chaw om hleine alo tingul ngula dar nga ya po chun upa te le pasal tha ho te chu han thlek kualin eng tiam malak zui tur chi nge ni anga ti te chu a minga mo ya chuan han ron vel ve boka chuti pa chuan kan pasal tha manga soi kha adikani tlang waldang te ron thleng ve hlom se che dan thla kan ngai ni chu tin heti taka kan mi te nun namin hlut sak lawa rol ralamin phil sak tu te hi ke chuan leidawa ka ngai kum khua dona chumi konga chun ka diklo na ka helo atulani chuan ke ma ngei po ka thok chuang mai talong a han ti chu chur rowa pasal tha za chunga na chan don lai tak chuan mang du a chuan lo tong khalin e khailal pa chu em chu ni lo ve isoyang khan ruah man na fing tak kan ne yanga ye tin pasal tharin tlak de ruai tu da ni toro se a han ti zawa za chunga chela ziat tangang mai le ani mo lalpa itlang wal te chuan lo kir le to ngai lovang tuna phe chuan pial ral kot chua an thleng kim to nge yang le
heng zong zong hi tru lova mi huang kan tai wangani ni e indu phot chuan pasal tharin tlak te nen chuan lo tang ro zo pui ho chuan tu na po hian min ron pan me kang lalpa zo pui mi rang pasal tha ral that khuma apa rong takai tha saktak ral khama fa pa chuan phubala turin ilal na tlang ye hi aron pan do ne thate te a thil soya theilawa nu mana chuan keile ka chung te chuan leidawa kan sir ve ngai to lowang ti ina chuak ta mak maya tlangwal ral tu ho ho nen chuan mani in lampanin an trin ta dial loma mi puilo pung khom ve po chuan hril hai hle hlom mai lalin chung lama hlei hlei chuan hril hai melan vatam em ama dar nga ya po chu ameng phok on mai ni upa te po chuan soitu reng an hrelowa engkima athurual puile aserle amei ang maya inzui an pasal tha mang du anen chuan an enton chen ringot mai ni zachunga le akal pui te la chu mani chung te theu nen an kho himna tur an ngai tua lal le upa te nan uk sak tak silawa chuan himna ngai tua an chet chu atul ta kalkonga an lo soilok to angin zanri ai khama chuan laltlang khat khosa thamzet chuan wangjol khuwa chuan chua santa a aru ka hanti hlei thei po an ni meu tak lawa chuan buaina neu neu pon tok ve viu thomai chutiang bok chuan tlang lian khuwa po chumi zan chuan pasal tha za chunga le zo pui lalpa lal saya thu hria le zom te chuan lo in phur chuak ve bok tuna zet chuan mi ver ther le pam ham te chunga chuan zang khuwa abung bu don nge ni ina langta mi poi soilo le mani lu sei pui te chunga nge hriam leka mani hmasial luat wanga nun na tam taklak sak tu te top na chu eng tiang takin rap thlak ang mole zo pui lalpa lal saya la chuan he hun hi ka kum chirina bi thleng lo ani chuan pial ral khar tung son po ka zuam love alo tinga to mai kha ni a zo pui mi rang wal te chuan an lal ral rel na hnuai a chuan eng tiang chin nge che tan lak don ti chu khuwa wang nula te lam po in mu cha kin an thlir far hial ome zo pui lal mu ala chuan mi paral kai the chin le buk nuam le phul moi pasal tha te chuan tlim mur maya lal saya chuan ole zo pui tlang le kan unau te nen phokhat vuanin kan ding don ani a min lo hre thiam ula pasal tha khar liana pasal tha kai liana pasal tha thang hle ten rol thar then khat te nen khuwa an lo nga kanga engchen po thang thei kan nia chuwa wangin upamin ka paranga hoin kan upa ho nen ro rel na an lo keng ko don ani phulmoi pasal tha hoin tlang lian khuwa kan pananga pasal tha thla lova hovin bung nuam pasal tha lian rumaten wangzol an panang eng po tok thei vek kan nia tin chan chezo ka tang kan omani chuan lamkal in tir thuai ni se tuman salman ngai tu lo turani abikin wangzol lal chung ku chu chimi bar turan ni anga mai ro chu an lal dar nga ye ro chu ka hnen in ron thlenanga upa ho ne na chung thu rel turani ang ati tarap maya ral be tura ain soitel chu makan ti hlom hle maya ma se kumlama upa tak ni talo na chu anan na lo dam to ve nen azang wa reng to si adana handan chi rual hi ani lo athu to pa ero chuan chu tiang chu ni ma sela mi in tloman chuwa an in pe ani chuan mi tlom to kuthak zui ngai lo pasal tha zo pui mi rang te in ni kha chu tiang alo ni ta ka le pasal tha te kuta thu chu da tur ani ma ye a han ti le a an ral thuam te chu chung lama lekin an au hul mai ani lalpa lal sayan kho ngak tura ati pasal tha ho te chu an lunga kim lo hle maya mayro chu lal saya chuan thang hle le kai lian na te chu abi ka tum ruk an hlo do na chumi hreng chungalu rol tir kha arem tilova chuwa chapa khuwa chu ven ngai le ral veng po chuna zana om reng ngai thawalo ni vei bok nen chu tiang tur chuan an rin tlakin anin nga na beran ni thu a soita ka chuan nial chi ni to hek lo le lung thulo tak chuan an pom ve thei ta rama tlang lian le wangzol lam be tur te chu kholan na tlanga chuan in then hlomin wangzol lama chuan pasal tha thla lova hovin bung nuam pasal tha lian ruma le that khu mata thian ho nen ma ruain
tlangwal za chuang zet chuan liam ta chutia kara zan hni zet an rian nu a zan thumna tura chuan thil te lui kama mana pasal tha ral khama that khu ma pat luk truma an bu khwarna hmuna khan pasal tha za chunga ho chuan tlang lian lam pem te nen an in fin hlim chu an lo in kul ngu maya thlalo vaten an han poa thilom zian han soi ho chuan za chunga le tlang lian mi then khat chuan khuala an lal te lai chin te hne na lam kal tiran tum thu te chuan soi chuak ta a an chu ti ta ka chuan pasal tha za chunga chuan let le a an kho chua san tak wangzol beina atel chu atum ve tamau maya ma se thlalo wa chuan alo rem ti ozong lo maya pasal tha imi ngai tu awanga ni chu kan hailo mai ro chu kan lal thu pek angin wangzol lal le akoi te hi za ngai na tel hau lova khoi tur kan ni a mareng reng se a chu cheni lo hum to le nun na hial thapa a thima var po thulova ral le sarang laka poilo chan to zuwa chapa nu le ma po bolova sulin chiana a chu tiang thil mu a ma chon tur chuan I thawa mu lawang chu ti lo po ni se kan lal ho ram mu a chuak kan ni a khochung lamin muan tu an nga ye I thu soi tengun taka kan lal panangai tu anonin irin tlang nge yang ti ringa tong chan seuin khua a chua san bok chapa ikoite nen hian arang lama khua in loya tha bere a han ti dap dapa za chunga po chuan thlalo va thu soi chu dikati viau mai chu tiang ani ta ka chuan chulai thil te lui kama chuan chu zan chuan mang ho ta a atuk zinga awangzol lam beitur le zo pui lam pan tur te chuan in then don ani zana chuan mei pui aya an thut fal deuh lai chuan za chunga chuan an lal dar ngaya hne na thu an thlena an in ti dan tele a zana an lal bo ralta lal ngur lian a lai chin nai cher pui lal sei pui hne na lam kal tirin an ni pui na chu be sei an tum thu a hriat ru dan te nen lam chuan a hril ta veka ma se an khua tele an lal te hian an hriat lo chu cher pui khua chu an khoper suar pui khua lal rual khu malaka atlu to a suar pui khua hi khoper ti ila an ro rel na diklo wanga khorhan sa takai ta an ni ma zo ke chumi hnuwa cher pui kholal lal sei pui a chuan to sual tokin a aya a upamin kai sanga chulala a thu to a chuwa chapa an lal nu ro lui chu ala ro chun zui ti hi ani chuti an lo ni ta ka phei chuan an lam kal te po beidong takin an kir le kha ani renga chutia thu poimo tak le tlang lian lam te po in fin khoma an khoni atang du na mun khata zo pui ral ho chu lo be mai an ti tluk thu le chutiang tura wangzola lam kal an in tir tho thu te thleng chuan an han hreta zela thlalo po chung thu an hriat meu chuan aril ru abuain engtia chet la nge tha berang ti ngai tu chuan a in kha thluder mai ani chuta that khu ma chuan ku thlalo chutiang chu thilom dan ani tak te nuai si chuan dailo vale tlang pelanen hian khua kan lo va chuanin azan hian chin bi turin kal mai la va thamai om ve alo ti khawa thlalovan that khu marot na anga kal mai chu tha ti a pasal thalian ruma abiak ron mek lai chuan che zum muala tang chuan simbuk hi han ram du ta an han ngai thlachianga chuta angai ang chi chuan voi thum a han ram le a thlalowa chuan a han chon ta a chuta che zum muala tanga mei cher pahnih ron in zui chu an hmuta a tlang lian lam tuam turte lal sai le valu pa te lam kalan ni ngei churingin an lo ngak le taria lam kal ten lo thlen chuan thilom zia an han soi zunga tukin var triana tlang lian khua chu silai voi khat po rilova an lak thu le atam jok chu an lal ho ral do tu ra wangzol an pan thu te a khongak tu ma in sa seng om lo le ral veng tu ra an da te po tu ma ral ven buk ngak lova lal mua la lo om khom sa a an in pek thu le phul moi pasal tha ten tlang lian khua chu lo opa helam chu nak tuk thuan ai hun vela lal sa ya ho ron po thei an in rin thu chu an ron keng hi alo ni a tlang lian khua hi zo puya tang hian wangzol ai chuan a hnai hle maya wangzol be tur ten konga zan hunan laman mek lain khochin bi akal valu pa hli ra ho chuan kho zeizia an hriata raldo thei phei chu mi tlem te chawan omani ti an hriatin
khua chu muang chang lo valu ching ngalin boina tok lo ta chuan zo pui lalpa lal saya thu zo pui be tu rakal hoin an hon kha an du dan vekalo ni ti soin an lo in pe mi maya wangzol lam be tur te chu chin shelova an chet ma aron po man tumin an man mo le mai hi lo ni a enga po chu lo ni se chin bi tura malok tu kal masak chu fu taber chuan an hretlang ta thova that khu mate thian ho chu chumi zan lenglen hun vela chuan wangzol lam panin an inzui chuak ta hlomani that khu mate thian ho in wangzol an thlen zan chuan lenglen hun tlai lam to a chuan khodai chu an thlenga ral veng te chu an lo om ve na meu maya mai ro chu wangzol khu hi kan soi tong khan kho thleng rem tak mai mun tin atanga khua hi du na laia pianga lu mai the ani a chu tiang chu ni ma sela an thu riatin zirta chu a thei anga uluk chuan khua chu an hung ve tho mai ma se zo pui mi rang zinga po hemi te thian ho kher hi zong mi big ni tura khua duan ni amoi reng hian ni a eng tin tin e moni ral veng te mu lawa chuan kho chung chu an lut thei tamai renga wangzolal in thuaya chuan thom ngai thlai nan tom kharmaya chutia rei po an la om man ma chuan an hriat du tak chu an soi kai ta upalian noka chuan lalpa chutia kan be seiber cher pui kholamin ral ku to ka phung min bom thei tak si lawa chuan hei kan khoni in fin po in ral han be thei chu a khaw ka pa in vai khom po in zanu fa emulek kan ni to a eng po ni se zo pui lal le athurual pui khoni te han dang zo em tur chuan kan fung nei te po atlem talua lo mo kati a han ti char chara that khu mata thian ho chuan an hriat du ber lal khodang pui tu tur an nei em ti chuan hre chiang ta chu mai po ni lovin ral thuam le mi po an nei mu mal meu lo ti te po an hre le zela khamrang nuai in be na tang khan ral tu thei tam tak chuan om to lowang ti chu an rin dan sa ni ma se an hoi zong le an chang rel dan thlenga an han hriat ta ka chuan lo tling hle hian an in hreta a mai ro chu mi tlom pa e ka thi tha an tran chuan tam hne tuma pong bo chi ani lo ti ro chu an chiang viu loma chak ai po ko to pa chuan thi tha in atang an lo ti ma thlon lova an ni po hi che suala tluvenual theian ni ti ero an ngai tu phareng mai lal saya ho chuan wangzol lam tuam tur te chuan ron po ta that khuma te thian ho an lo let le chuan ram lai lui kama chuan in son thla in ma na pasal tharal khama ruang an zal na mun triau phawa chuan an tlim mur maya khami tuma kal velo lal saya ti lo chu an hruai tu lam ril ru chu an athar le hle mai that khu man an kalna chim te soya wangzol le tlang lian lam in buat sai dan le kho hung na le ral veng po an uluk dan te tlem jok an ni awanga tlan siat na dapa in sa seng bo mai an tum lo dan te cher pui kholam phung bo man som lo cham dan te a soi lai chuan an hruai tu that khu ma din na bul maya apa ral khama ruang zal mu phachin te chuan nuk ul le thin rim in se ru treu chung chuan mitla lek lo hian an lo thira chuta that khu man athu tom nan chu tiang chu ni ma sela mi beidon na le tlom ngai na ril ru ina bual to a ko to pathi tha nen atam thei ang bertluk puyan tum to chuan che chual pal thei ani awangin pong poral saya kap chiam lovin be tumila a thei ram chuan pom chil ngei tumila chu chu kan chet fu a lu kan hlo tlem na ber turani karing a han ti lai chuan lal saya chu thlalo wa chuan a han bek bor zawa ral khamat luk na saja kham le a ruang an zal na mun a han ko mu chu lal saya thin chu a so thar le ta ril runa le thin rim se chil nak chuan kan pasal tha that khu ma soi kha dike I signal le thik thua wangin lu sei tlang tluana mi poimo nun na kan chan na sata tuna chuan chung thil zong zong chu top to ro se tu ma hi chan bel cheu ka du lova chu wangin kan pasal tha that khu ma khan in ral ka lova kan lu chil thei dan tur terwa man na aneem han soile te se a han ti a lalpa ain sem dan tur chu kan pasal tha te kun ni se alu dan tur ro chu an kholua khian lungpui to lo ta oma
Chumi tran chan chuan hrui nen a luh thei tura kan ngaya lungpui sawzom che in dai chu rin om taka siam ani chulaya chuan lal in le zolbuk bitum tur te lu ni se phul cham kot chu dai velovin khochung lama lu chho ngal chi ani hmela tin chimlam khana ral ven bu ka oma ta chuan ral veng pahni an in da bok phul cham kot chu ral ven bu ka khian ral veng paruk layan om bok khi kan chin fel thei chuan silai ti puak lovin khua chu kan lut thein kan ring ani lalpa that khuma chuan a hanti zunga chuta lalpa keile ku thla lova dai lovanen kot chu phul cham ral ven bu kan bitumanga simlam ral ven bu ka kapute ale utlang pela te kalse ral ven bu pani te kan chin fel thei chuan khochung lama ral khel thom om hau lovin anol pui chu kan lut thei mai in karing a hanti zuya lalsa ya chuan ole chuti ani chuan pasal tha ten tha kan ti chuan tuna kan ngai thlak ang khan thuang han siam ula khua kan thlen huna zan ven chan ve chho vela chet lak kan tum don nia tin numna thuwa din hun hlau oma kan omani hran lo chuan an laldan nga ya kha anung chung nge in ka ma a thleng turani ati bung mut maya thlalo wa chuan that khu ma soyang chuan an chan tur hreu chu han sem zunga an lalpa hoin abu pui chu phul cham ral ven buk an chin fel huna khua an lu tanga zolbuk hualin tran hunan siam ngalang phulmoi pasal tha te le lal fa paten zolbuk an lo thli thlayanga chu that khu man apo pheyanga zolbuk ral thuam an khom don ani valu pa pali ra hoten lal in an bitumanga chimlam ral ven buk bitum lian rumale tlang pelaten an ron finanga kot suala matanga lu thalo vale dailo vaten an fin chho bokang that khu maten zolbuk laman sin fel zo an halanga chu an ngai chang hlom don ani lalsa ya chuan ole hey atam zo khian kan tun madin mun le chin chu hrevek maila kan zinga tlem te chau hi helaya thil thleng chan chin hria hian ni inarin oma kal kan siam le main pasal tha thalovan helai mun hi kan ta na poimo na te han soi sela kan hriat tlan hi a tha e a han ti a an tlangwal rual te chuan an lo ram dai thlir satli mai chuan eng chan chin nge alo nei to chu hriat an chak hlom kher mai beng do in lal saya le thalo wa chuan thlir hau loma chuta thalo wa chu han ding chuakin a han tho hala a chin chuakin that khu ma pa pasal tha ral khama te tlangwal lai atanga dar nga ya ruwa man na verther takin tuna andin mun le omdan a thlentir dan te chu han soizar zara khothum tlangwal rual ral tutura kal khom te chuan thinrim ha chang thialin an tum chu atiru tlang hle mayani thlalo wa chuan ti hian athu soi top lama chuna han soya khilaya kham lo lang saza khaman ti khi khamini kan pasal tha in buk chome tur zonga achua apan kha ani a keipo anung zui thin te zinga chuan naupang tak kalani a ti in alung no chu lo chuakin pasal tha me po mit tui lo tling chuan a khu mu te chu ati fi lo tarwai mai a o te chuan thian ra ka chuta tlang lian tlangwal zo ka ya aka tak thu te chumi hnuwa tuna an omna hmuna an pasal tha ral khama ruang zala an pasal tha ho te nen tlang tlira pasal tha lian to na howa aphu ba la tura an tiam hlom tak thu te chu har sati taka a han soizo meu chuan atu ate mai po chu an ril ruana thar hlom hle mai lalpa lal sai le that khu mate chu in tiam rual ang mai chuan an han tho hluaya pasal tha ral khama ruang dai zalna hmun nge ya chuan thing thirunin athisen phuba le anzo puitlang phuba chu lange tur chuan an tiam non le ta ani that khu maduang chuan ramlai luya lungmam lian le sei tak mai chu zon chuakin apa ruang zalna hmuna nge chuan a thei anga thukin an han haya nget takin lung chuan tung ta wangzol an lak nuwa lunga chuan pasal tha ral khamalim ni om tak chu an kerta a chu lung chu tun thlengin ala om renga alung chan ve aya sang ma chu lui tuilian thanel ten a chhil to ani anti lal sai le pasal tha ho te chu han in beronin a thei anga ma awang zol chu thlen thuaya dar nga ya le alam hnai te emo
a hnung zui du a tran tu zong te chu nuai chemi bara chuin huan na le in do na chuan hlet chua le to ngai lo tur a siam chu an dua ti chuan calcium in wangzol chu atuk zana chuan an lu chil don ta ani ole ti khan zo pui mi hrang bung sam ni na chu kan lo zo le ta a ale peka kan zavain ngai thla kho le kan tumanga zanin atan chuan in zavain mangtha mutui vek ule